Lalpan malsawm cheu rawh se. In ina rawn kal hi nuam kan ti a, chuan kan venga in lo kal nih chuan khawngaih in lo chawl ula, chuan rawngbawlna ah rawn tel ve ro. In thlahrung lo turin ka lo siam ang cheu tih ka intiam e. Thil nuih zathlak deuh kan hrilh hmasa ang cheu. Unau pathum hi an awm a, an pathum chuan an in chu chhuahsanin an mahni tawk an hlawhtling theuh a. An unau thum chuan an nu tar tawh tak tan enge an thil tihsak tih an sawi ho a. A upa ber chuan, Ka nu chu in lianpui ka sak sak a ti a. A dawttu chuanin, Ka nu chu car changkang deuh ka lei sak a ti a. A naupang ber chuan, Ka nu hianin Bible chhiar a ngaina em em a, mahse mit a that loh avangin a chhiar hlei thei tawh si lo va. Chuvangin, Vaki, Bible chang zawng zawng sawi chhuak vek thei ka hawn sak a ti a. Thla engemaw zat hnuah chuan an unau chuan an nu hnen atangin lehkha thawn an dawng a. Heti hian a inziak a, Milton, i in min sak sak hi ka tan chuan a zau lutuk. Joe, car min lo lei sak hi ka tan chuan a te lutuk. Mahse ka duh tak Donnell, i thil min lei sak tlawm te hi ka duh ber. Ar kha tui khawp mai. In rilru tak takin sawi rawh u. Hei hi ka Bible a ni a, ka nihna tih ang hi ka nihna a ni a, ka nei a tih ang hi ka nei a, ka ti thei a tih ang hi ka ti thei a ni. Vawiinah hian Pathian thu zirtir ka ni dawn a, huaisen takin ka ngaihtuahna a harhfim tih ka puang e. Ka thinlungin lo dawng sawngin, Hmana mi ang kha ka ni leh tawh ngai lovang. Isua hmingin Lalpan malsawm cheu rawh se. Vawiin hian mi chunga innghah loh chungchang kan sawi dawn ni. Miin kan chunga rin nan nghah a, min ngaihsan a, min ngaihhlut hian a nuam kan ti thin. Kan nupui pasal ten min fak a, thian tha tak tak fuihtu neih te, thawhpui fel tak zan rei tak thleng pawha kan project min pui hreh lotu neih te hi nuam kan ti thin. Pathian hian hmalam kan pan theih nan kan mihring puite vek hi hmang thin a ni. Mahse hei hi hriat reng tur, i hlutna hi miin an thlir dan che leh en danah che innghat lo. Chuvangin mihringa innghah loh tur, mi min fakna te, mi hnen atanga fuihna dawn te, mi lawmhlawh nih te hi A tur ve reng ang ngaih a awl thin hle. Mihringah kan innghat a nih chuan min fak reng turin kan phut a. Kan mamawh hun apianga awm reng tur leh min ngaisang reng turin kan phut thin. Damdawi ang maiin a lak atangin i beisei i hmuh lo a, i rin anga awm loh chuan i rilru nang a. I rilru hnualin an lawm zawng siam tumin theihtawpin than i la ang. A buaithlak lai ber chu Pathian hnen atang chauha i hmuh theih kha Mi hnen atangin hmui tum thin. I hlutna lei pawimawhna te hi mi hnen atanga i hmu a ni lo. I siamtu hnen atanga i dawn a ni. Chuan mihring a innghat a nih chuan i rilru na fo ang. Chuvangin i rilru tinanga i mamawh hunah hmuh tur leh koh tur an awm lo fo ang. A chang phei chuan an ti thinrim ang che. Bible-ah kan hmu a, Petera chu Isua thian tha tak mai a ni a. A chhuna zanin an inkawp chawt thin. Mahse Isua'n Petera mamawh hun lai ber khan, Kraws a khen be nih dawn khan, Petera chuan Isua chu a hriat ngai mi nih loh thu sawi a. Isua kha vui viau thei. Lalpa, ka van hrethiam lo em? Ngatinge ka thianpai ka mamawh hun a awm loh? Chutiang chuan tisela chu a chan tur a chang lo mai thei ni. Mihringa innghah hi bansan rawh. An thil tih leh tih loh khan i pawimawhna a hrel lo. An thil pek che leh pek loh che vang khan i nihna ti danglam thei lo. Pathian thawk khum i nih kha. A fa nihna pe tawh che. Mahni rilru nawm nan leh pawm nih i duh avangin mihringah innghat tawh suh. Mite chuan an fuih lo che pawh ni mai thei. Mahni leh mahni kha infuih thin rawh. Mite chuan mi bik angin an hmu lo che pawh ni mai thei. Mi bik i ni tih kha hre reng ang che. Chungnung bera fai nih kha. A fa nihna min pe tawh. Mi bik ka nih hi. Keimah ang hi tumah an awm lo. Mahni leh mahni inngaihhlutna chang i hriat hunah chauh inlaichinna tha i nei thei ang. Midanga innghat fo a Midanga i innghat fo a nih chuan mi mamawh reng anga midang tan hnawk sak, mite puih reng ngai ni mai ang. Ka hrilh duh cheu chu, i thiante leh i chhungte pawh khan anmahni tawkah buaina an nei ve theuh tih hi ni. I buaina rawn chinfel sak tur che leh buaipui tur chein anmahni tawkah an buai ve em avangin an hman reng bik lo. Chu chuan nangmah chang ni lovin, chu chuan nangmah chang a ti na lo che. Pathianin i nuna a pek che tan pawh khan a fair bik chuang lo. I hlimnaah mawhphur tun ni hleinem. I lawmna siam sak hin bat a ni bik lo. An buaina kha va tih belh chhah sak suh. I pa vana mi hnen atangin i pawimawhna, i hlutna te hi dawn thiam tum zawk rawh. Mi thlir danah che innghat mi nih chuan, nangmah an hmuh dan che an thlak hunah leh an fak loh hunah che hlutna nei lo angin i inhre mai ang. Mahse Pathian lam i hawi tlat chuan tuman an ti hnual thei lovang che. Miin an tih dan che maw? An thlir danah che leh fakna i dawn hnemah a innghat lo. Chungnung ber leh ropui bera fai nihna leh a hriak thih i nih tawhna kha innghat zawk rawh. I hlutna leh pawimawhna chu Pathian atanga i hmuh zawk a ni si a. Joel, ka nu leh pa ten min lo enkawl dan kha dik lo. Ka naupan laiin zirtirna ka dawng tha lo. A nih loh leh, ka nupui pasalin min fak ve ngai lo. Kan hotute hnen atangin ka phu ang fakna ka dawng ngai lo. He thui ka sawi duh ni. In beisei angin hmu lo a nih chuan, in mamawh lo tihna a ni mai. I nih tur kha an ni khanin an dang thei lo che. I nuna Pathianin thil tih a tum kha tuman an khawih danglam thei lo. A thim zawnga i thlir thinna kha bansan rawh. I nun atangin a kalsan che a, dik lo takin a ti che a, mi bulah a rel che a, mawi lo takin a sawi che a. Mi in dawtan puhna che leh an relna zawng zawng che, tha tawk lo anga an sawina zawng zawng che kha awih suh. I hlutna an hriat loh vang mai mai nih kha. I hlutna kha tuman an tihhniam sak thei lo che. I laka tih thei an neih awm chhun chu nangmah inhneh tir chauh kha a ni. Isua pawh khan do dal tu ngah lutuk. Politician, sakhaw rawngbawltu, amah hawtu, sawiseltu, tih hmingchhiat tumtu, a rawngbawlna tih tawpsak duhtu a nei teuh mai. An thangkam kha awiin kei hi engmah tak tak ka lo ni lo aniang, an sawi chu awi zawk rawh. Min hmuh leh thlir dan hi kan teh pawh ni thei. Mahse Isua khanin he thu hi hre chiang. A hlutna kha khang mite atanga lo chhuak ni lovin, chungnung ber Pa Pathian atanga chhuak a ni tih hria a. Chuvangin Johana bung nga ah chuan heti hian a ti, Mihring chawimawina ka zawng lo. Hetah hian Isua in sawi a tum chu, Mihringin min chawimawi vang mai a ropui ka ni lo. Hmalam ka pan theihna turin min fuihna emaw, min tanpuina emaw ka ngai hek lo a tih tumna a ni. Tirhkoh Paula chuan Philippi mite hnenah heti hian a sawi, Min tichaktu ah chuan engkim ka ti thei a ni. Keimahni chakna vang ni lovin, leilung leh chhunga thil awm zawng zawng siamtu leh neitu hi keimah a nia cheng tih kan hriat a, min thuam a ni tih hriat a, a chakna in min thuam a, hriak min thih tawh a ni tih kan hriat chian chuan hawisan vah tur. Mi min fak leh chawimawi nih kher a ngai lo. Miin min tanpui duh a, min lawmpui a nih chuan a lawmawm a ni mai. Ka sawi tum tak chu anmahni ah khan innghat suh. Mi hnen atangin i beisei ang i lo hmu lo a ni emaw? An ngaihlu lo che nih pawhin hrehawm ti suh. Nangmah kha inngaihlu thiam la. Isua Krista chuan thuam famkim leh tih chakin i tawh. Pathianin a siam danah che khan lawm rawh. Pathianin a duh takin a thlang tawh che a. Amah anpui ngeiin a siam che a. A ropuina i nun chhungril a dahsak tawh che. Enge ka sawi awmzia ni ta ang? Mi fak hlawh kher i mamawh lo. Mi chawimawi kher i mamawh lo. He khawvel dintu leh siamtuin a chawimawi tawh che. Awm lo ata awm a dintu chuan mihring chawimawi nih ai chuan Pathian chawimawi nih kei chu ka thlang zawk a ni. Ani hi ka lam tangah ka siam thei nih chuan hmelhriat a ngah ropui si a, ka tan pawh kawng thar a inhawng ve mahna. Bible ah chuan heti hian kan hmu, hlawhtlinna hi mihring atanga chhuak ni lovin Pathian atanga lo chhuak zawk a ni. Pathian chuan malsawmna zawng zawng awmna a hria. Mi tlawn kher ngai lova, mi tlawn kher ngai lovin i tan thil ropui tak a tihsak thei che a ni. Mi ngainat leh duhsak hlawh nih i duh avangin mi tlawn kher a ngai lo. I thian an tang duh lo a nih chuan i tan ni lovin an tan channa a ni zawk. I tan thil tha ti la hma lam panin kal zel rawh. I tan a ruat an ni ve lo. Pathian hian thil tih theihna ropui tak neiin i tan mi ruat lawk daih tawh. I tan an ni chu ruat lawk diam tawh. A chang chuan mite hnen atangin kan duh kan hmuh lohna chhan chu kan duh an neih loh vang a ni. Tuman an pe hleinem. Siam a nih lai leh a chhan chhoh lai an hmu lo. Hmangaih leh dawh thei taka enkawl seilen ni lo sela chu an rilru an veite mi hnenah sawiin that leh that an inchhuah tawn a. A buaithlak lai ber chu pek chhuah tur an neih loh vang a ni. Chuvangin an pek theih loh che an lak atangin i beisei nih chuan i rilru na mai mai ang. Engvangin nge ni chu menah thlakin an pek theih loh che chu Pathian hnenah i dil mai loh. Hei hi pawimawh hle. Pathian kutah engkim a awm vek. He thil hi i hriat chena mihring a innghat lo va, amah ah i innghah a, kawng tinrengah amah i belh a, amah ah rinna i nghah tlat chuan mi hnen atangin i beisei ang hmu lo mah la rilruna leh hrehawmin i awm lo vang. Tuman an fak lo che nih chuan nangmah leh nangmah kha infak mai rawh. Zing i thawh hunah darthlalang ah in en la, Good morning, i va chhe lo em inti thin rawh. Pathianin a bik taka siam che nih kha. Pathianin a sawi dan che hian insawi rawh. Mi chak ka ni, mi hrisel ka ni, keimah ang hi tumah an awm lo. Pathian voh bik ka ni, i nihna kha inhre chiang rawh. Nangmah leh nangmah infak lo la, infuih thar thin rawh. I nupui pasal, i nu leh i pa, i coach, i zirtirtu, In pastor ah te i innghat reng thei lo, i chungah sual an chhuah thei, an hmangaihna che pawh dai thei, a chhan chu i mamawh zawng zawng min an pe thei lo che. Pathian chauhin a thei ni. Midanga innghat fo mi nih chuan i inchhir fo ang a, rilru khak chang neiin anmahni chungah i lungawi lo fo ang. In inkar boruak pawhin a chhiat phah thei. Thu dik tak chu an thiam lo a ni lo. Buaina dang an nei pawh ni thei. Buaipui reng che khan peih tawh lo pawh ni mai thei sin. Chuvangin mihring a innghat lovin Pathian a innghat thin ang che. Pathian a innghah tlat chuan mite buaina angah khan i buai ve tawh lovang. I mamawhna an pek theih loh che an lak atangin hmuh ṭal i tum a nih chuan i nun pumpui kha an thuhnuaiah an dah mai ang. Pathian hian i nun kha midanga innghat turin a duang lo che. Midanga a innghah thei a, i chungah an ṭhat chuan a ṭha alawm. An fuih theih che chuan a tha e. An tihhlim che chuan a tha lo a ti reng reng lo. Chuti hnekin mite mamawh tui nih reng loh nan Pathian chuan i mamawh zawng zawng i ban phakah a dahsak vek che. Ngatinge mite hian min fak loh le? Ngatinge ka thianah te ṭan an duh loh le? Heti hian inngaihtuah zawk ṭhin tur. Tuman ka lakah bat an nei lo. Mite fak leh chawimawi nih te, an ṭanpui leh an ngaihsan ka nih kher a ngai lo. Keimah hian ka intodel ve thei. Mamawh ka nei nih chuan kalna tur ka hria. Ka pa chu Great Depression hun lai khan la hmunah harsa takin a sei lian a. Khamkhawp ei tur a nei lova, thawmhnaw hak tur mumal a nei lova, school-ah duh angin a kal thei hek lo. Rethei tak an ni ringawt. Kum 70 mi nih chuan ka pa chuan a nun Krista tan hlanin a in leh lo chhuahsanin rawngbawl turin a chhuak a. Kum tam tak ral hnu, amah pawh kum 40 chuang a nih tawh hnuah leh rawngbawltu hlawhtling tak a nih tawh hnuah chuanin a hun lo pal tlang tawh leh an lo enkawl seilen dan te ngaihtuah chhuak a. Engvangin nge nu leh pa te khan chaw kham khawp an pek lo a? Ngati nge school te khan an kal zawm tir theih loh le? Engati nge thawmhnaw hak tur mumal an pek loh tiin a thim zawng hlirin a hun kal tawh te kha ngaihtuah chhuak a, ka nu leh pa te khan an ti dik lo a ni. Kha ai khan min lo enkawl that deuh awm hi nia, ka mamawh ang min pe lo tiin a ngaihtuah a. A ngaihtuahna chuan a rilru luah hnem em avangin a nu leh pa te awmnaah chuan va kalin va chhuah chhal a, a ngaihdan va hrilh a tum a. A kal hma chuan aw hi a hria a. I nu leh pa te khan an ti dik lo a ni tiraw? Ka pa chuan, Aw, an ti dik lo tak zet a ni ti a. Ani chuan, A fair lo ni tiraw? I mamawh ang pawn pe thei lo che a. Ka pa chuan, Dik chiah, a fair mawlh lo. I nu leh i pa te chu i va chhuah chhal dawn em ni? Aw, ka va chhuah chhal dawn. Aw chuan heti hian a rawn ti a. An dinhmun angah khan ding ve ta la engtin ngei ti ang? Hlawh hmuh tur awm si lo, bank a inkhar bawk si. La leitu tur tumah an awm bawk si lo va, naupang paruk enkawl ngai nen eng chhit tur a awm lo va, washing machine leh tunlai khawvel changkanna engmah hmuh tur a awm hek lo. Chu a thusawi chuan ka pa rilru thlak chiang hle. A nu leh pa te khan an neih chhun hmangin theihtawp an chhuah tih a man thiam ta a. An neih loh na nana chu pek tur an nei lo a ni. I nuna mite kha ngati ngei hahchawlh tir lo. An theihtawp an chhuah ve pawh ni maithei sin. An dinhmun i hriatthiam sak lo angah pawn lo ngai maithei che sin. A lungawi thlak lo angin a lang pawh ni mahna. Mahse an dinhmunah khan han inchan ve chhin teh. I hnena pek tur che tu hnen atang mahin a dawng lo pawh ni maithei sin. A pawimawh ber chu tuman i lakah engmah an ba lo. Pathianin engkim a chhinchhiah vek. I nunna thil thleng zawng zawng te kha Pathianin a hmu vek. Dik lo taka an puhna che, vanduai nei tawh te, dawt hmanga an relna che pawh khang mite khan i rilru nan thawi dam thei lo. An ti famkim thei lo che. Pathian chauhin a thei. Pathian chuan vut aiah pangpar chi hrui pek min tiam. Dik lo taka an tih hunah cheu a let zain mal ka sawm ang cheu min ti. Lungawi nei hmuh theih nan mihringa innghah i bansan rawh. I hnenah thupa chawi tir a, an dik lo a ni tih pawm tir a. An pek theih loh che an lak atangin hmuh tum kher tawh suh. Pathian hnen i pan a nih chuan lawmna famkim i hmu ang. Khang i thil lo tawn tawh te kha lo tawng lo ni lang chuanin tun ang hian i hlimin i lawm lo zawk mai thei ni. Chu chiah chu ka pa pawhin a hriat chhuah chu ni. A hun kal tawh te kha hre reng tawh lo. A nu leh pa te khan an neih loh chu an tan pek ngaihna a awm lo tih hrethiam tawh a ni. Ka pa pawhin malsawmna dawngin nuamsa tak leh hlawhtling takin a nun a hmang a. Mi chunga innghat fo lovin leh engtik lai pawhin i chungah that chhuah reng turin i beisei lo chinah chiah an nun pawh hahdam sawt ang a, chuan in inkar boruak pawh that phah sawt mai ang. Mite hi eng ang pawhin i chungah felin tha mah se. I mamawh zawng zawng an pe thei lo che a ni. Victoria i mamawh zawng zawng ka pe vek thei lo tih ka inhria. Theihtawp chu ka chhuah thei, ka fak thei a, ka fuih thei a, zah takin ka en thei, mahse mihring ve mai ka ni. Mood fuh loh chang te neiin fel lohna tam tak ka nei. Victoria hian ka lakah beisei sang viau se la chu a lungawi lo fo ang. Mahse Pathian lam i en tlat chuan i lungawi lo ngai lo vang. Tumah hi fel famkim kan awm lo. Ka thil hriat pakhat chu inlaichinnaah hian 80% bak lo chu midang mamawh pek tur tuman kan nei lo. Pek theih miah loh che 20% an nei zel ang. Kan tihsual fo thin chu 80% chu hre chang lovin kan hmuh theih ngai loh tur 20% hi midangah kan zawng thin. A buaithlak lai ber chu ani pawh khan 20% pek theih loh che a lo nei ve tho mai. Mi thenkhat chuan heti hian in ngaihtuah pawh a ni maithei. Joel, ka nupui hi chuan 20% aia tam neih lo a nei. Heti zawng hian ngaihtuah rawh. Chu aia tam nei ni sela chu pasal tan a nei miah lovang che. Nu ho lamah ka chang a nih kha. Kei pawh Victoria mamawh ka pek theih loh 20% zinga ka neih tel chu ka tawng tam vak lo. Heti hian min hmu a, tawng duh deuh deuhah pawh min ngai ni mai thei. Mahse inchhungah chuan ka tawng tlemin mahnia awm nuam ka ti thin. Titi vel hi ka nuam tih zawng a ni teh chiam lo. Nia, Inah chuan kan titiin kan nui ho ve thin. Mahse Victoria te chhungkua hi chu darkar khat chuang an titi khawm thei. Nuam an ti thei khawp mai. Tum khat chu kan inah a thiante leh a chhungte chaw chhun ei turin an lo kal khawm a. Chuan minute 30 hnuah ka ei tur te ka ei zawh tawh hnu chuanin an mi hriatthiamna dilin ka chhuak a, inkhel TV ah ka en a. Darkar thum leh chanve hnuah choka ah chuanin ka va kal leh a. An thutna ngaiah chuan an lo la thu reng a. Tumah che sawn pawn awm lo, mak ka ti lutuk a. Heti hian ka zawt a, khawiah mah in kal lo vem ni a? Victoria chuan, Ai, khawiah mah kan kal lo a ti a. Kei chuan, Englam nge in sawi ka ti leh a. Victoria bawk chuan, Engmah a ti a. Engmah sawi bawk si lovah chuanin thu rei ber pawl an nih ka ring. Mahse in lei chinna tha nei tur chuanin kan kawppuite chak lohna leh chakna lai hriat sak a. An awm ang anga en thiam hi pawimawh hle. I duh dan angin awm tir tum kher suh. Victoria chungah ka lawmna em em na chu. Joel, ka bulah hian darkar thum leh chanve rawn thu ve rawh. A nih loh chuan ka thinrim ang. I chungah ka lungawi lo ngawt ang min ti ngai lo. Ka famkim lohna lai min hriatsak avangin lungawi deuhin a awm a ni mai. Famkim lova min siam avangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi thin. Victoria hian a duh dan angin min awmtir a tum ngai lo va. Chu mai bakah ka pek theih loh thil ka lakah a phut ngai hek lo. I mamawh zawng zawng mi hnen atangin hmui in beisei a, i nun hnar kaitu nih chuan i rilru na fo ang. Midang rinchhan leh behchhan bansan rawh. A chang chuan Pathian hianin mi hnen atangin kan beisei hmu thei lo turin hun harsa leh khirh khan min paltlang tir fo thin. Midangah rinna kan nghah loh nan leh a hnen atangin kan hlutna te, kan pawimawhna te kan hmuh thiam theih nan thil min zirtir a duh vang a ni thin. Rawng ka bawl tan tirh lai kum 1019 90 vel kha chuanin mahni inrintawkna ka tlachhamin ka insit em em a. Ka la tih ngai loh thil a ni bawk nen, ka pa chuan heart attack avangin pa ang chhungah a chawlh tak chi ah chuan pastor hna chelh turin ka ke ka pen chhuak kha a ni a. Miin engtin nge min ngaih anga, min pawm ang em? Ka thawh tur chi ni ang em tih ringawt ka ngaihtuah thin. Inkhawm kan ban hnu chuan inkhawm a lo kal te leh mi chi hrang hrang ka titi kualpui a, fakna awka ka dawng nasa malh malh hle. Joel, vawiin kha i sawi tha hle mai, ka hlawkpui khawp mai. Khang min fak derna te kha nun tui hal tan tui nung lui ang mai a ni. Hei ka rawngbawlna tur a ni tih ka hriat chian theih phah. Pathian hian hmalam kan pan theih nan hmanrua chi hrang hrang a hmang thin. Nu in naute lo than len zel theih nan hnute pek thin a bansan ang deuh hian. Pathian pawhin i than len theih nan fak nai dawn thin te leh mi lawm i hlawh thin na te chu a tih tawp sak ang che. Hetiang hun hi thleng ngai lo turah ngai suh. Hetiang hi thlenna chhan chu Pathianin bung thar kaitir che duh vang a ni. An fakna che leh an chawimawina che a innghat lo turin an duh vang che a ni. Fakna hriat chu nuam alawm. Mahse rin aiin chapo te hi lo awl khawp mai. Pawm nih i duh avangin mi a innghat suh. Pathian hnenah kalin a pawmpuina che la zawk rawh. Lei kut a rawn kan bawl tan tirh kum khan thusawi tura ka din chhuah apiangin mipui lawm ka hlawh nasa thei hle. Min ti tha tho in phurna nasa tak min pe thin a ni. Ka thusawi zo platform atanga ka chhuk thlak apiangin Victoria chuan, Joel, vawiin kha chu a ropui tak zet a ni. I sawi tha hle mai a ti thin a. Eng ang pawhin sawi tha lo mai la, Victoria hnen atang chuan fakna thu dawn ka inbeisei thin. A chang phei chuan dawt a sawi tih ka hre tho nang a mahse khatih hun lai kha chuan fakna ri hriat kha ka mamawh tlat a ni. Nikhat chu ka thusawi zo chu platform atang chuan ka chhuk thla a. Mahse Victoria chuan engmah lo sawi lo va. A bulah chuan ka ding reng a. Min fakna thu chhak chhuah beisei takin a tawng hun ka ngaichang reng a. Mahse engmah sawi chuang lo. Ka rilru chuan thil danga ngaihtuah nasa lutuk anga a sawi hman rih lo nen ka ti a. Pawnah chhuakin rawn inkhawm ho thenkhat chu ka titi pui a. Ka sermon chungchangah fakna thu tu hnen atang mahin ka dawng lo. Eng emaw ni sawiin chumi ni chu kan hmang ral a. Ka rilru chuan an inthurual a nih ka ring a, lunghnur deuhin chu lai hmun chu ka kalsan a, inah ka haw ta a. Ka uite hian kan car ri hi a hre hrang em em thin a. In hnung lamah awm thin avangin min hmuh tawh hi chuan hlim deuh hian min lo zawn thin a, kawngka ka hawng a, ka uite chu hmuh tur a awm lo. Tichuan ka lut a, ka uite chu khumah a lo mu a. Men pawh meng mang lo hian min lo en in. Aw, nangmah lek i ni maw tih ni awm fahran hianin min en a. Chuan mai michhingin min mutthilh san leh ta a. Pathian hian hma lami pan theih nan i ui te te thleng pawh hmang thin a ni. Tuna ka thlir let leh hian. Pathianin mi ngaihdanah ka innghah loh nan leh an fakna ka innghah loh nan zirtirna min lo pe zawk a ni tih ka hrethiam. Khatih lai khan zirtirna lo dawng lo ila chu vawiinah hianin in hma ka ding ngai miah lovang. A chhan chu Pathianin a chawisan poh che leh sawiselna i dawng nasa ang a, hawtu che leh ngaithei lo tu che i nei nasa ang. Min an lawm danah che leh an thlir danah che i hlutna leh i pawimawhna i tih thin a. Mi zawng zawng tih lawm i tum a nih chuanin Pathianin ni tura siam che i ni pha ngai lovang. Rawng ka bawl tan tirh hian a chhe zawnga mi sawichhiatna pakhat lek ka hriat pawhin nilengin ka mood a ti off thei. Lunghnur deuhin inah hawngin ka tling tawk lo a ni tiin ka inngaihtuah thin. Mahse hnute tuia chawm ka nih tawh loh tak chinah hian eng ang pawhin min sawisel mahse min ti buai pha tawh lo. Ka theih tawp ka chhuah a ni tih ka inhriat a, Pathian ka chawimawi theih chhung chuan Mi min fak leh chawimawi ka ngai lo. Ka lawm man tur chu chung lamah khian a awm tih ka hria a ni. Ka hrilh duh cheu chu, mi zawng zawng in tilawm vek seng dawn lo. Mi tih lawm in tum thin kha bansan tawh ro. In khawvel ni te kin hunah mihring hmaah dingin i chanchin i sawi dawn lo. Pathian hma i ding dawn. Pathian chuan heti hian a zawt dawn lo che. Mi zawng zawng i tilawm em? I chhungte zawng zawng i tilawm em? I thawhpuiten an thlawp tha che em? A zawh tur che chu. Ka siam chhan che i ti hlawhtling em? I tih tur i ti zo em? Intlansiakna i bei em? Keimah ang deuhin, mi hnen atangin fakna te, fuihna leh puihbawmna i dawn thin te kha i dawng tawh lo a ni maithei. Rilruna deuh a awm ai chuan i thlir dan thlak daih rawh. Pathianin chhang turin a duh che. I tum ram i thlen theihna turin a buatsaih lawk che a ni. Mihring a i innghah tlem zawh poh leh I thlarau nun a chak zual sawt ang a, chuan i thleng sang sawt bawk ang. Roreltu bung sarihah chuan Midian hote leh a thurualpui sipai pawl hnih dangte chuan Jordan lui chu rawn kanin Israel mite chu rawn bei an tum a. Gideon-a chuan a mite chu kokhawmin Israel pasal tha huaisen sing thum sanghnih te chu indo turin an lo thawk chhuak a. Gideon-a chuan nuam a ti khawp mai. Israel mipuite venghim turin sipai nuaih thum chuang a nei a. Israel sipaite chu an hmelmate awmna lamah chuan an kal a. Mahse chang hniah chuan Pathianin heti hian a ti, Gideon, i hnena awmte kha an tam lutuk. Indona ah hnehna i chan dawn chuanin nangmahni chakna hmanga hneh emaw in intipalh ang a ti a. Pathian chuan tih dan tur hrilhin, Mi tu pawh hlau leh khur apiang leh haw duh apiang chu an haw thei ang tiin a hrilh a. Tichuan, mipui singhnih leh sanga te chu inherin an haw a, a sipai hmun thum a then a hmun hnih a chan. Ka rin dan chuan lunghnur deuhin Gideon-a chuan Pathian hnenah, Lalpa, tuna thil thleng te kha i lo hmu ve em? Pathian chuan, Aw hmu e, Gideon. Duh aiin an la tam lutuk fo mai a ti a. Pathian chuan Gideon-a chu mipui singkhat la bang te chu luiah chuan tui in turin hruai rawh a ti a. Anni chu pawl hniah thenin ui anga tui an lei a, a liah a liak apiangte chu pawl khat an ni ang a, kuna ṭhingṭhia tui dawt zawng chu pawl khat an ni ang. Mipui sangkaw zasarih kuna ṭhingṭhia tui dawt pawl chu haw tur an ni a, mi zathum chein tui chu an leiin an liak a ni. A sipaite chu singthum sanghnih tangin zathum an tla thla. Ka mitthla danah chuan Gideon-a chuan, Lalpa, singthum sanghnih nih lai kha chuan ka thla phang lo va, Singkhatah chuan tlemin ka thla a phang deuh hlek a, mahse zathum lek chu Lalpa, a tlem lu lai deuh a ni. Pathian chuan heti hian a chhang a, Gideon, mamawh emaw i intih zawng zawng kha i mamawh vek lo. Mihring a innghat nasa mah mah. Pathianin chu thu chu kan hnenah pawh a sawi. I thawhpui zawng zawng te kha puibawm tur chein i mamawh lo. I thiante lei chhungte zawng zawng kha tihlim tur chein i mamawh lo. Thil nih dan phung chu ni. Mihring a innghah tlem zawh poh leh i nunah Pathianin hna a thawk nasang a, midanga innghai bansan a, an puih theihna che beisei chung leh i chhanhimtua anmahni chu i ngai a nih chuan Pathianin a voh bik i nihna che chu i nunah a tha zawngin a rawn tar chhuak ang. Gideon-a chu chung sipai zathum lek a sipai neih one percent ai pawh tlem zawk nen chuan an chhuak ta a. Pathian chuan ama chakna hmangin anni chu puiin, chung sipai rual anni aia tam leh ralthuam nei tha zawk hneh turin a pui a ni. Chutiang bawkin, Pathian chuan beisei bova lanna hmunah hnehna tumkau chawi tir ang che. Puitui neih that chuan hlawhtlinna i chang dawn tiin hre thin. Player chak ber ber te leh tha ber ber i lam an tan tlat chuan eng anga harsa pawh nise hnehna i chang dawn tiin hria. Pathian chuan engah mah lungngai su min ti. Khang mite zawng zawng kha i lamah an ṭan kher a ngai lo. Pathian nen in inkar thu ni zawk. Nangmah dotu che leh thil tih theihna Nangmah dotu che thil tih theihna aiin Pathian thil tih theihna a chak zawk a ni. Training tal min pe ve se in tih ṭhin kha bansan tawh ro. Mihringa innghain bansan hunah I nuna hriak thi nih tawhna kha a pung zel ang. Midang puih vak ngai lovin hlawhtlinna nasa zawk i hmu ang. A chhan chu Pathianin malsawmna in a vur dawn che vangin, puitui neih tha tawk lova i inhriat avangin i beidawng thin em? I thlir dan kha thlak rawh. Leilung zawng zawnga thil ti thei ber chu tunah khan i lama rawn thaw mek. Mi hnen atanga i dawn thin i hmuh tawh loh avangin i lunghnur thin em? A chhan chu Pathianin chhang turin a duh vang che nih kha. Pathian chauhin a pek theih che mi hnen atangin hmuh in beisei tawh suh. Pathianah in tulut la, amahah chuan innghat zawk rawh. Heng enchhinna te hi i paltlang a ni a, mihringa innghai bansan chuan i nun a lo hlim zawk ang a, i nghet sawt bawk ang. Chu mai bakah hei kan ring nghet tlat tur a ni. Gideon ang khan theih loh tur anga lang leh harsat hmel deuha langah pawh hlawhtlinna changin Pathianin i tana ruatsak che i chang ngei ang. Isua hmingin, chu chu i chanpual a ni tih pawm chuan.